Tunah khan khawi a ngei awm ang aw tih hi ka ngaihtuah. Damlo, beidawn thlak tak menpui mek pawh i ni maithei a. I biopsy result i nghak mek te pawh a ni maithei a. I naupai fel loh tih thu te i hre chiah te pawh a ni thei a. Ruihhlo te, zu te, meizial te ngei i duh si, i huphurh si te pawh a ni thei a. Office dawr ngai huphurh ru zet te pawh i ni thei a. I thusawi tur i huphurh te pawh a ni thei a. Nupa kar te, inngaihzawnna chungchang te, thubuai eng emaw neiin hmabak huphurh deuh pawhin i awm thei a. I tawn hi ka tawn ni se, nang aiin ka chi ai zawk mai thei, engmah ka ni bik lovang. Mahse, hmabak hi huphurh vanga tlan chhiat san thei a ni si lo va. Chang phei chuanin ngaihdam dil huphurh awm deuh ngaihdam dil ngai si te hian mihring hi awm chang a awm a, inkhawm a tantua min han ruat a, thusawitua a vawi khatna kan han huphurh em em a, a nih loh vek leh kan tihsual ni miah lovah tisualah min han puh a, insawi fel te an ngai a, leiba rulh theih loh lo awm nen, fianrialah min han khung hrang bawk nen. Khang zawng zawng kha kei teh lul hian tun hun rei lo te ah hian ka chin fel pui thei miah lo che a, i tawn ang kha ka tawn ni se nang aiin ka zam zawk mai thei a ni. Mahse, mi hlawhtling ten engtin nge harsatna an hmachhawn tih hi sawipui che ka tum a, harsatna hmachhawn dan kan sawi dawn a ni. An sawi fo thin chu, Ah, khawvela thil awm phung pangngai a ni ka thil tawn hi. Vanduai fal bik leh harsatna khirh bik tak tawk ka lo ni reng reng hleinem maw le? tih inngaihtuah chhuahna hi thil hlu tak a ni. Harsatna hi leilung pianpui a ni a. Midang kan hnawn thei lova, keimahni ngeina kan kova kan puta kan hlen chhuah tur a ni deuh zel. Chuvang chuan chi ai a sawt lova, phi li pawh a sawt lova, tun tak hi tun tak kha ngaihtuahna fim i mamawh lai, ka mamawh lai a lo ni. Mi pawhin an ti thei a, engah nge ka theih loh bik tih inngaihtuah fo hi a tha. Mi hi mi tam tak chuan a mawi lo leh a tha lo zawnga inteh nan kan hmang thin a, a tha zawnga inteh nan hman thei a ni. Mi aiin ka nep bik hleinem, hlutna ka nei ve tho alawm tih zawng te hian inngaihtuah thin tur a ni. Mite pawhin an pal tlang theih chu engah nge ka pal tlang theih loh bik ang tih zawng te hian ngaihtuah ta ila. Tin a dawt leh chuan he thil ka pal tlang hian ka puitlin phah sawt ang tih hian ngaihtuah thin ila a tha viauin ka hria. Ka thil hmachhawn mek hi min tichhetu tur a ni lova, min tipuitling sawt tur zawk a ni. Dai hriat ka neih phah dawn a, tun hnuah chuan fimkhurna chang te, tihchhunzawm leh dan tur tha zawk te ka thiam phah dawn asin. Entir nan, hmeichhe tan chuan fa hmasa ber neih hi huphurh awm tak a ni an ti keini chuan kan hre ve lo va. Amaherawh chu an han neih chiah hian anmahnia theihna lo thuk zia khan inhmu chhuak a, nu quality, nu nihna duhawm tak an nei a ni tih an hriat ngai loh kha nau an han neih rual chiah hian anmahni a lo piang tel thin an ti a ni. Chumi hmuhchhuahna kawngka chu kha harsatna paltlang kha a ni. Tin, hringnun finfiahna kan paltlang mek tihna a ni bawk. Hei hi harsatna a ni lova, finfiahna a ni. Problem a ni lo, challenge a ni tih hi engtik lai pawhin theihnghilh ngai lo ila tha ngawt mai. Eng ang mihring nge ka nih ka inhmuhchhuahna tur a ni a. He harsatna paltlang tur ka paltlang mek hi ka dam chhunga ka chhuan tur a la ni dawn a ni. Ka inchhirna belhchhahtu ah ka chantir ngai lovang tih ang zawnga mahni intiam kha a tha khawp mai. He harsatna chungah hian tumah thu an awm lo ka thu ber han ti tawp phawt mai la a neitu ka ni. Min han fiah chiah teh se eng ang mihring nge ka nih Eng ang mihring nge he harsatna hian a hmachhawn tih hi a hre mai ang. Tih ang deuha han inlak pau khauh ve kha a ngai thin a ni. Chu aia la thuk zawkah phei chuan ka thih phah dawn hleinem tih ang deuh ngaihtuahna thleng a neih hi a ngai thin. Mi tam tak ti hlawhtlingtu chu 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 a ni. Thih tha meuh hi chu a lo dang khawp mai a, thih huam hial khawpa nangmah i inthunun tlat chuan Tak takah chuan i hmachhawn tur harsatna a zat ve ai tam i hneh tawh ang. Chutiang khawpa inpekna leh inhuamna chu mihring hian kan nun engtik laia maw hian kan mamawh thin a ni. A pawimawh chu i harsatna aiin i inhuamna a len zawk chhung chuan i hneh em em ang. A dawt leh chu ka la hlawkpui dawn a ni tih hi ni. A tisa thil viau angin a lang na a, sumdawng hlawhtling tam tak te hlawhtlinna chhan chu hei hi a ni, an la hlawkpui dawn tih an hriatna hi. Tuna harsatna en lovin nakina an hlawkpui dan tur zawk kha an en a, kha khan an nun kha ti phur ta a ni. Inkhelh te pawh nia midfield ah chuan a khirh mai thei, a har mai thei. Mahse, goal en lui tlat te hian an pet goal nge nge thin an tia lo. Pathian thu pawh ni tho, vana lal lukhum hmu tlat tu chu leiah a nun a hlu nge nge an ti. A tawp lam atan chuan thil reng reng hi a eng zawngin ka thlir tlat ang tih ngaihtuah ngamna hi a hlu em em. Ka harsatna tawh ang tawk ve phak lo hian tam asin. Kum engzat mi nge i nih ka hre lo che a. Khat ti zat kha i lo dam ve tawp mai ni. Chuti nih chuan kha chen dam tur ringawt pawh khan mi tam takin an tlin lo a thlan mual a an liam tawh. Chuvang chuan i tawh ang tawk ve phak lo an tam asin. Tin, Pathianin mi ring ngam. He harsatna hmachhawn tlakah hian kei mitling lo ve em em hi hmachhawn tlakah min ngai tlat a ni. Khati zawng khan ngaihtuah ta ila, nia sat chuan Khaih lak lova hnathawhna hun tha ka nei a, ka va lawm em ti thei ila. Ruah sur chuan e ruah surin bawlhhlawh a tleng fai a, lei a ti tha a, tui kham khawp min petu a ni a, a va lawmawm em ti leh mai ila, nisa pawh, ruah sur pawh, eng pawh kha kan nun tana thil tha a nihna lai va hmu thiam ila, kan hmachhawn eng pawh hi harsatna a nihna aiin a hlutna hmu thiam ila, kan khawthlir a dik mai dawn a lo ni. Tumah hi tling fal kan awm tak tak lova, a sawitu hi a mamawh bertu niin ka inhria tun tumah pawh hian kan chian chu hringnun zirlai hi engtik lai mahin a tawp ngai lo a lo ni tih hi kan hre reng dawn nia.